chỉ bảy vết u lê tuần trùm chu bong sa kan e yanga ta hian chu kan ei bawk mo mai an bai ania chuan a su a chhumna tui khamo zong tra te kan eia chuan prun var marcha oma kan ei tanang ati o
sa hi rum bok sa mo bok sa chu ei har khop mai mai an bai hi tui kho mai bong sa chu kan ei zo thei lo ni hi mo hak tui khop mai a tui chu puari kan video te kan channel te lo subscribe sakle lo subscribe saka lo like sakle cheu donya o chuang lo share zel buk don lia lo be